mi siu chuan apu muthulai chu an kai thowa yon veng tura in soisia alo mutluk sana wangin a hauzuya chuti lai chuan yon po room chunga tanga ron chuakin ama an ngai tua wangin lom thu alo soi ve ngal dangkon chuan a beidong ta nia alo ngai ve ngal boka tanpui anga yem alo zot chat mai ma se yon chuan a hlotlin thu soin 12 in en yang fire needle alo peya chu angun nam upgrade nana ahman syrups chuang bangte atanga asiam ani nge dan kon chuan a hlotling tak ti a riatin mak ati hle yon chuan a refining site ahman tira wanga lom thu soina na pomsak turin alo nge na inen yang problem solve thiam na manga siam weapon te chu mi riat tir phalchi ani lo wangin dan kon point lak sak mai chu ain thlahung hle ma se lak lo phalchi ani lo wangin lom thu a soita a yon chuan mi siu hnena fogi foresa atan puibaka imperial city chunga forging equipment thaber alako mu boknen lom thu soinan golden onyx apea chu thil zet chu kumza chung poa mu mai tur omlo khopa thil wang le hlu ani nge yon chuan a martial arts spirit attribute nena in mil tak ani thule golden onyx chuan a martial arts spirit a maintain sakbaka a improve tir theidon ti a hril ngal bok dangkon chuan yon hnena atunu mi siu chu enge a mu ve dan dik tak alo zot ta phong mai yon chuan miss q that zia an soite teya chumi hnuwa chuan nupui anei to thu an soya a hriat sama ni se chu tiang thu zet chu mi siu tan po ngai thak re om tak ani nge yang yon chuan siu pavilion master dangkon hnena chuan thil engkima lom thu rilin akalsan hlomta ani yon hong nu chuan dangkon chuan mi siu hnena yon chuan nupui anei to wangin zui zel lo turin an thema miss kiu chuan zona anei thu an soi man chawa dangkon bok chuan lei family chanchin ani don ti alo hre thiam ngala lei family te chen na hlui thu ruk I mu ani lom ni ti in alo zot ngal zata soi tam adu lo thu soi pain apa in akalsan hun lai te chu ala hriat lo alo zot leta miss q point ala hrenga kumsari chau ani lai ania mi tu emo zong tura chuak ani nge chumi nu reilo te a anu chu depression wangin aboral pha zui le a ti chuan apu hian a en kol selian ta ani engwanga zot nge ni mi siu chuan an zot leta dan kon chuan lei family kher chuni lo se a thi lo tur thu an soi masate te a siu family te imperial city an lu kum khan chan engemo awangin apa chuan lei family fanu angai zong thlata ma se lei family te chuan an hmelma an hne tak lo awangin meichia chu athia chu chuan apa rilru atina hle chumi hnu chuan dan kon chu awakala lei family te an thi veklain naupang pakhat kumruk emo kumsari vel bor awa muhlol mai chu naupang chuan lei family te thi ruala thi ve lo tur ani zia alo hril nge dan kon chuan chu naupang chu abole tak dei thu soin mi siu hnena chuan apa mi zon chu ni in lei fanu nena an fapa ani mai thei thu a hril bok lei family le apa te inkar avoi khat hriat na ani awangin chung thu te chuan ati hril hai hle dan kon chuan heavenly spirit level akai thleng ngak phota chumi hnuwa thil omzia chui chiang turin mi siu hnena chuan a hrila chu tiang tur chuan mi siu po in puacha atumta ani kin family meiche pakhat chu mi papa ni ten an lo mana meichia chuan amit tuitla chungin anun na zuwa sakram turin alo nge na mi pa te chuan kutan thlak tur mi tuemo hian alo dang man hlau mai aron dang tu pa chuan kut a thlak tak hrepa wangin theiloin tunge tin an tre chula yon aron chuak thema an hnena chuan miss yen a hmu du thu alo soi chuaka miss yen chu uncle huinen omdunin uncle hui hian in thiuriu tir tumin alo thlem ve mek boka ma se miss yen chuan suti maya si niple easy ni alo tum big si lo uncle hui chu thin rimin
a pia loka khum zau thaleng longa chuan a pei phei ngal not mai le ala tran deuh tul ta ka chuan a ngonga a rek tran ta mi sian point arukin chemte ala chuak ve ngala an vidona uncle hui chuan abana alo man sakle man boxi smoke a changin zam chua an tuma ma se kong khara sil chu in tawin chuata alet tareng mai chuti lai chuan guard pakhat ron tlan lutin mi tuemo Zifeng City atanga local nia in chal an building chunga ron lutin mi sian a hmudu thu alo soi tlat mai chuat laya alo bo bedran to bok nen thin rim zetin engwanga tan in lama thon mai lo nge an ni alo zot ngala guard chuan tu mai in an hne lo awangin tuna an om mek na building bula samurai nen adin mek thu alo hril tlat mai le mi sian chuan Zifeng City atanga local an ti ta ka chuan yon ni se alo ti ve hle bok hui zet chungin an kal hui chu awa chuaka yon hne na chuan tunge ania engwanga khin men son chunga ron lut nge ani azot ngal chat mai yon chuan West Wind City atanga local ani thu an hril masale te te a chumi nu chuan mis khin uyen mutir turin angen ngal an kal hui chuan mi sian chu adam lo awangin mi tu ma a mu pe lo thu an hril masa a chumi nu chuan kirle mai turin a hril zui bok kalsan mai tum lai chuan yon chuan a ko ding le tlat mai CGUG disciple ani thu soin khovela en koldam theilo awm lo thu alo soi mau mai le chuta adam lo tak tak ani chuan mutiran phal lo wang ani thu ala soi zuya CGUG chu 5th level of western doctor rank ani awangin guard te chuan an lo ngai ro pui ngal hle an kal hui chuan doctor dang a en kol tir tur thu le pon lammi khin family mention chunga lutir an phal lo thu soin alo kalna rama kirle turin an thrila guard te chu a hruai chua tir ta yon chuan khin mention chunga thil enge mo fel hlela om lo mo ti in an zot zui le deuh saka an kal hui chuan guard te hena that turin thu a peta mak mai le guard te chuan an ron beitana ma se amal te in alo thal fai vek boxi an kal hui chu ron che chuak lein a power chak tak mang chuan anin nor ren rona yon nen anin sualna a power asor khom awangin miss ian atan tir na silpo alo cheveta miss ian chuan a power mangin anin sual chu alo then rang phoka ma se an kal hui chuan monster siamin yon a beitir ngal chat mai an kal hui chuan a che theilo lai chu chu in an etek le dona ma se mi sian chuan alo veng man hlawa yon chu pon lammi ni loin a pasal hual ani thu a soi chuak ta yon ero chuan alo he thiam lo hle an kal hui po chuan alo oi ve mai boka engwanga soi chuak lo nge ani alo zot ngal mi sian chuan lemchan chhun zom lein yon chu an kwa deuh na pa apa dam that huna anin nei tur thu hrilin a hne na an lo soi ve lo awangin ngai dam an dil ngal zung zunga yon chuan duat mel takin an kwa vea tun hnai mai khan adam lo tia an soya hriat thu soin a en kol tur thu alo hril ve ngal chu zet chuan an kal hui thin atirim hle yon chuan an kal hui hne na buaina siam awangin ngai dam an dila miss ian alo en kol na wangin lom thu a hril zui bok an kal hui point mi sian en kol chu amo phurna ani thule buaina chu anni angkum rual leka chuan an siam thin thuin thatakin alo chang ve boka ma se athin lung tak ero chuan an kal hui ti thin rim poizia zirtir atum hle yon chuan mi sian hne na apa dam lo na chu enge a an zot nu noa mi sian chuan apa dam lo khuma bit reng hne na chuan an ruaya yon hne na damdoi chi sang sang an mang towa ma se eng damdoi ma in adam tir theilo thu alo hrila yon chuan mi siani pa dam lo chu an en dikngal zung zunga fire needle la chuakin akuta chuan an vita fire needle chu khovela treasure hu berte zinga mi ania voi khat man ringot po hian khosik te chu adam tir mak theng he he ma se mi siani pa ero klem talpoa a that pui lo chu yon chuan alo he thiam lo hle
an nu loka mi sian ni pa chu aron khur dera fire needle chuan na aron thok tan ta ma se aladam pui chuang reng lo yon chuan ngun le zualin an ena anat na chu khosik ani lo tia ria fire needle meu po na chok na angbak ani theilo wangin cold poison ani ti a hre thiam ta a ankal hui hne na chuan mi sian ni pa nat na chu a serious deuh wangin en kol dam tur chuan hunama mo rei deuh thu an thlen masalea ankal hui po in CGUG zirlai meu te chuan an en kol dam hal thei a be sei thu soin lacham ria a unau pa en kol dam turin along yen der ve boka yon point cham turin thu ati tluta mak maile ankal hui hne na chuan guard pahni an ron kala engwanga yon cham tir nge ani an lo zot ngal CGUG student meu chuan an thil ti a hriat chuang ngei ringin an lo mang ang to hle ankal hui point ni rei a cham ani chuan a unau pa chu adam kho chuak ngei don ti ria ti chuan yon buai tir dan tur ruam manna an siam ta ani a le lama mi sian chuan in tharung deuh takin kongdang oma a hriat lo wanga a pasal tur anga soyani thu yon hnena alo hril ve mek boka yon po in poya lo ti bik lem lo ankal hui hnuaya khinmen sona om sia mundanga kalmai a that jok thuin yon chuan alo changa ma se mi sian hian khinmen son a chua sanani chuan ankal hui chuan apa a that don ani ti a hre chiang boxi chutiang ani vai chuan khin family chu ankal hui thu hnuaya a om to dona chu ai chuan heta apa en kol mai chu a tha jok ina hria apa chuan zia omlam apanem an zota yon chuan apa chu an sian cold poison wanga bet ani thu an soya mi sian chuan voitam tak alo en dik to chung poin poison nu ma reng ala mu chuak ve hau lowa chu thu zet chuan athina ti thong hle yon chuan chronic poison manga hrai ani thu soin rei tak chung lang chuak lowa alo pai reng to thu an hril ngala fire needle manga en dik lo chuan hriat chua thei ani lo thu a hril ngal bok amai ro chu a hlo om lo thu in an thlamuan le te a fire needle akuta avi sakhan engemo chen chu a chok thei don bok ani yon chu amutna tur room chunga a om to a ventilation atang ankal huina monster ron lutin aron etek thut maile ma se alo mu masaka wangin alo in veng man hlawa rang taka pon lama chuakin angun nam nen an bei zuya amai ro chu angun nam chuan alo tina thei ta reng lo mai chu tiang ani ta ka chuan wind thunder techniques mangin an eteka chu zet chu monster point alo chel bik talo chu ti lai chuan mi sian po athom hriain aron chuak ngala yon chuan heta an om reng ani chuan an dam kho chua zo lo tur thu alo hril tamau maile arang theiang bera apa nen khin men son chua san turin athuron ta ani ankal hui chu yonan monstera etek na awanga hliam tuarin room chunga aron luta chuta tang chuan yon chu ol sam taka ne mai chi ani lo ti a hre thiam ve chia chuti lai chuan mi siani pa po theile theiloin aron tong chuak lol mai yon chuan an check lea a har chua to phei chuan hlo thon tur engma aom to lo thu mi sian hnena an hrila an bula om ve mek guard pakhat chu thil om zia ankal hui hnena thlen turin chua ngal an tuma ma se yon chuan a ko ding tlat mai phur lo zetin yon lam a han hoya yon chuan fing takin damdoya tan nim na then khat pon lama lak puya alo som zewa guard te chuan khinmen son chuan an mamo engkim an nei thu an lo hril ta ka chuan yon chuan vala turin guard te chu an hril le ria ma se guard te chuan chuan lama medicine library chu ankal hui thu lo lu phalani lo thu an lo soi le tlat mai chu ti chung chuan yon chuan guard pakhat chu a chua puita ani guard pakhat jok chu mi sian chuan a om bor mangin alo thlem kual vela muthil na damdoi a intir ta mak maile yon chu ron kir le in a ruwa manna akal tluang bok nen mi sian hnena chuan khinmen son atanga alak chua tur thu soin rang takin a chi chuak ngal zunga
mi sian chuan an lo ani chuan khin men son chu an kal hui thu hnuaia a do na wangin amang ang hle ma se yon chuan mi hring kan dam kho chua chuan konga thu rilin anin thlem theita ani an kal hui ron thlenga yon nena chuan khin master a har to thu ria ron kal ani thu an soya yon chuan sol hadam alanga ya wangin in chunga lu alo phal tlat lo yon vek chuan khin master adam to boka in lama hon ve mai a that thu soin kalsan hlom an tuma ma se gar te chuan an lo rem ti ozong si lo an kal hui chuan khin men son a chua san to lo tur thu alo hril mak mai le yon po in zan masalama akut thon man rul turem ni ani alo zot ngal chata an kal hui chuan gar te hna that tur thu pe in monster lian zet asiam leta monster chuan a ron attack hala yona win thunder sword apal tlang zo box si lo mang ang takin poison manga rai hlum an tum lea poison chu aron khu chua khum hum mai le ma se yon chuan an kal hui hi tha alo tum lo awangin a tha ati chuaka an kal hui hna chuan miss yen le apa te chu ama in alo en kol chun zom to tur thu soin a thlo bo san ta dai mai an kal hui chu rang takin khin master mutna ruma chuan an tlan luta a unau pa in khuna puan an hi ka guard pakhat miss yen in muthil na damdoi a pek kha alo mureng hilo ni in thin rim zetin a ngonga rek pa in an kai thawa khopui chung zong zonga yon zong chuak veka a ruang ron hon ngei turin thu apeta ani